tun truma chuan kum sang khat zakwa somthum chho vela a hun laia America ram chanchin bu lu khat tu ber kan soidona kum zabi somni hun lai vela Arizona khan kan kir le dona ni chu Wini Root hi January ni somni pakwa sang khat zakwa panga khan Indiana a alo pianga sa khongai sak tak chung kwa atanga lo seilian ani a apa hi Free Methodist Church a rongbol tu poimo tak minister ang chi kha ani nge Wini chut lei rolte ani lai chuan anu le pa hne na chuan arai thu a soi ta thut maya anu le pa te chuan makan ti in a thong le nge ani doctor hnen an hruai ta a ma se doctor chuan a han en nu chuan Wini chu rai chu soilo a taksa po ala in siam puitling lo ni in a soi ta a chumi nu chuan an in atang chuan a tlan bo ta ani alo le chuan kidnap ani thu le an kidnap lai chuan naute nei angin a in soya ma se doctor ten an en fia chuan naw nei na nu ma om a taksa eng ma dang lam na an muta chuang lo ani anu le pa te chuan ril ru buai na lam ai ma chuan a ril ru le taksai siam puitling chho mekin a ken tel zoka an ngai ta a skula ban san nu chuan Indiana a State Hospital a na a muta a chuta chuan a thok nga lani chuta chuan a pasal Dr. William nen anin tong ta a pasal chu indo puilai vela indo na atel ve thina indo na chuan in hliamin morphine a edik nge ani William chu Winnie a in kum somni paruk ngotin a upazok boka kum sang khat zakwa somni pali a chuan Winnie chu tleirol te alani chungin anin nei ta a anin nei atanga reilo te a chuan William chuan Mexico a company lian taka doctor na thok tura an soma wangin anin son ta a Mexico a nomlai chuan Winnie chuan naw nei adu hle a ma se pasale ro chuan Winnie chu naw neya naupang enkol tur chuan aril ru le khosak phunga thlin ala tiri chia boxi lo ti chuan Winnie chuan arai ni ina in theta a ma se alo rai lova a hnu rei lo te a chuan arai le ta thawa chumi tum chuan a chiat ta hlau mai ani chung thil thlengrap thak tak tak awang chuan Winnie chu aril ru abuain lau nana sa tak nein aril ru thlengin a ngong na sa ema ma se chung aril ru buaina te chuan a pasal hne na tanga tranpuina engma adong chuang lo ani William chuan a hna atanga ban atok ta ka wangin an nu pa chuan Mexico atang USA a chuan an let le ta a sum le pa yan tla cham ema an poisa mu ve ang chu William adam doi mana chuan an hmang zo zela Winnie chuan a pasal chu sipai dam do ina a tho tir ta ani ama po chuan Phoenix Arizona a na tho tur a mu a chumi hnu rei vak lawa chuan chu na chu azom ngala atira chuan chung ko hausa tak an fa te en kol le kil koi sak na a thok thina ama pon nu ama ti hle a chu mi te chung ko thian sang te chu mu in an then om mai a cheng Jack Halloran nen po anin nel sot viawa Jack hi chung lai vela thingzai tu lian le hlo tling ber ani a minga tha in nulangai na zong tak ani nge reilo te chungin Winnie po chu Jack azuna chuan alo uai man der maya ti chuan zoi in anin kop chho tran ta ani ama ero chu nupui nei to alo ni awangin an du ang takin thil a thleng thei tabik lowa ti chuan Winnie chuan poisa tam jok tho chua adu awangin medical secretary na private clinica a thok ta a chu hmuna chuan ani le headwing tenen anin mel riat ta a ma se headwing chu mi te chuan seimi ti hlirin an hre thin ani an pathum chuan thian thatak an ni chhota a ani hi kumsom thum pahnih mi ni in pasal voi ni then to ani a Oregon atanga local ani a X-ray technician ani a seimi ve thung hi kumsom ni palimi ni in North Dakota atanga local ani bok tibina na veimek ani a ani le semi hi in khata an cheng du na ti chuan William chu a thona atang chuan bangin Winnie hne na lo kir le a
ma se rei lo te hnuwa chuan elea chuan na tho tur a hmuwa wangin akal le ta ani uini chuan a in lua chu sonin Bill Street a in sona chumi hmuna chuan Jack Halloran chuan a ron tloa a thian nupui nei to te hruain zu te a kenga ani le semi nen uini ina chuan hun an hmang ho ta a nuaman titlang thin hle kumsang khat zakua somthum pakhat fawang lai ani a zan khat chu uini chuan a thian pakhat nurse a hming Lucy chu Jack nen a in hmel hriat tira Lucy chu nula hmel thatak mai ani a chu tia uini in Lucy le Jack a in hmel hriat tir ti seimi le ani in an hriat chuan an lom lo hle a Jack kana ngai sakna le a hne na tanga an don zong zong chu Lucy chuan aron chu vek mayang ti an hlau le ani atuk zana chuan uini chuan a thian te pahni seimi le ani chu awatlo a anni chuan engwanga Lucy le Jack chu in hmel hriat tir nge ani an lo zota chu tianga an bula om reng chuan an thuruk te ala ron hria anga seimi le ani chu anin kopani ti a hriat huna an mani vaulet nan ala hmangang ti an hlau thu te doctor in a hriat chuan a poidan tur te chu an soya uini po chuan chu tiang a hlau om lo thu chu soin an han in hial bap bapa anin nial na tel tela anin sual tamaya uini chuan silaya chu a seimi chuan thir phek ala ve boka seimi chuan uini chu thir phek chuan avota a ti chuan anin sual boina a chuan silai chu an met puak ta ani seimi chu athita a an chi ai buaina sa tamaya ani thinrim chuan uini chu aron bei vele a ma se uini chuan alo ka pa ani chu athi vele ngalani atu ka chuan uini chuan chu mun chu a chua san ngala train in Los Angeles lam apan ta ani October ni som pariat sang khat zakua somthum pakhata chuan station a thleng ta a thingrem pahnia keng boka thingrem khai sak tu pa chuan thingrem pakhata tang chuan thi sen far chu a hmuta a uini hna chuan thingrem chu hon a du le du lo a zot ta a ma se uini chuan cha bi a nei lo thu in a changa ma se police in an hon lui sak ta thawani chutia an hon buai lai vel chuan uini chu a lo put rumana thingrem an han hon chuan chu thingrem chunga chuan thingrem dang pali a lo oma chumi chunga chuan ani taksa a lo oma ate pali chunga chuan an bei sei lo lutokin seimi taksa chu thingrem te takte te rem len thei tur chuan a lo in chandar nuai maya police te po chuan rap khak an ti hle ani ma se a thingrem nei tu ber uini ero abik bo mana wangin an man thei talawani uini chu a pasal bula tlan chhia in Los Angeles a thlen na po nili lai aliam ta a uini chuan police ne na ama le ama in pek mai chu aril ruk ta a police te ne na chuan a in peta a thala tulam le chanchin bumi te chuan an bor na sa hle ani samul korlum fual a ha a ama anal ema wang le thalaka chuan alan moi ema wangin alar zual pha viau boka America ram hun tin maya chuan news headline alua hle ani ti chuan Arizona lama an thon let le ta a January ni som pakwa sangkha zakwa somthum pahnia chuan trial an nei le ta a murai ko par chu kota chuan wini aya adinga wini chuan seimi le ani chu ama le ama in ve nana kap ani thu asoya ale lam chuan Jack chu tunge ani anin zot kwala ma se tu ma in an soi theilo a chan chu trial an nei nia piang chuan a local ve zi a ma se record le thu hre tu atana tranna engma anei lo wang ani prosecutor lam chuan wini chuan seimi le ani chu an muthil line an lua akka pa achan po abial pa nupui nei to chungchang vela anin thik kwal vel wanga kap angin an soi ve thunga February ni riat sangkha zakwa somthum pahnia chuan uini chu thiam lo chantir ni in khailum turin a chung thu rel anita a ma se alo yar chuan uini chuan in ven nana kap ani thu le
ama chu rilrulama buaina nei ani thu asoya khai lumlo tura ngen na le kha a chuan state legislator somthum le minister somthum pali le puithiam ten an ming an sign nge Arizona thu nei tu te chuan wini tana deal na le khathon sang tam tak an donga chung zinga chuan Eleanor Roosevelt ta le kha po atel ve nge ani ti chuan an khai hlum ma ni engemaw zata chuan hearing an nei thale ta a ta chuan wini chu ril rukim zan lo ani tian mu chuak ta ani Arizona State Hospital lama chuan an thon ta zoka chuta chuan ngai o tir le wata a that chua le ve le a khai hlum zok chu an tum ta ani a omna hmuna chuan staff te le damlo te chuan an ngai na hle a ma se atan chung hian voi sari ngot alo tlan chuak le pekani chu atlan chua nun ber chu kumsang khat zakua somruk pahni kum ni in kumruk le chan ve lai abo mana hemi chung hian uini chu nar sau satak alo ni man hiala ma se police pakhatin lo manin hospital a chuan athon let le ta ani kumsang khat zakua somsari pakhata chuan uini chu an chua zalen ta a California a alet le a ming chu Marian Lane ti in athak ta a ui si tarnen chengin mitam tak chuan kha tual thana khan uini chau nilo midang in rol ve in an ring tlata Jack Halloran po in nam hnoi tel ve in an ring ani kha tual thana thlen hnu lok khan uini chuan Jack chu kolin thil engkim aron buai pui fel vek thu asoya ma se Jack ero chu enghrem nama pek ani lo thung ma se Jack ero chuan uini chu ril ru buai ani thu le ano pan lai po a rai anga a in soi thu te achang le kidnap anga in soin anu le pa te le kha ama nge in athon thin thu te asoya wini chuan eni le seimi te chu inven nan chawa aka thu le voi tam tak pathian hne na ngai dam adil thu asoi hialani ti chuan wini chuan eni le seimi te chu inven nan chawa aka thu le voi tam tak pathian hne na ngai dam adil thu asoi hialani ti chuan wini chu athi ma chi akuma chuan Arizona a let le in October ni somni le pathum sangkha zakwa somkwa pariat khan kum somkwa pathum mi ni in thlamuak takin azan mu chu amu hil hlen ta ani